Voina kan movie recap tur hi Sani Pathuma ti chua animation movie The Garden of Words ti ani. Ama sain he movie a hian thil engemaw thlenghlai ang kha a awm dawn lawa. He movie hi mihringina malrup na riau kan nei thin lam hoi zonga siam ania. He movie ziak tu makato shingka hian he movie hian tu emaw malriawa inshat na nei te kha alo ti limbe thei besia siam ani thu te soya. Chuwang chuan movie dang ang lo takin thil thlenghlai turang kha awm vak dawn lawa anma ni inbiak na ang deuh chauh kha ani ati theiang chu ase atop thlengin milo en sak ve sham sham dawn nia. Chuan ka bai ve thin dewa wangin zia lokang kha ka thei vak lawa zia chop zel ani wangin cheide wang kha chu edit po boi thlak dewa wangin a park te te in kalo chen le dona part 1 le chu in current te chhuak dawn ani. Movie in channa chuan ralo sur che cherin achang tu pa takawo chuan high school kalu chen tir thani liam ta khan ka shilawa ke uniform nong chap mai a hmor lam tu emoni hlapina ati hute taksalum takina kan hnunga ron nek te clifim thoi heu ina kamai aron chem chin te ti in rela chang chuan chuka kana pan lai chuan van khi aron hnai le china chuwang chuan ruah hi kangai nat pha a vanrim rannam chek chek chin te chuan ruah a sur tu khi chuan subway danga kal loin station gate a chuan ka chhuak te zok chin atia jun thani in ruah chu asura tako chu school kal loin hwan pakhata chuan akala kongsira thutna lo oma chuan meiche pakhat hi lo thuin tako chu avakala ava chuveta a alekhabu chu le chhuakin phegok lem azyak molmola abula chu meicha chu enin chocolate le beer chu alawin pola chocolate le beer mo tin angai to a muto naka nein ka sha tin angai to azom zata ti chuan athil zia lai chu zia zomin athil zia anore lai chuan anore chu thlawin abul chu meicha chuan alo chara tako chu apeya tako chuan in muto naka neim tina zo droya meicha chuan ai ti lo changin ka tipal ka sha chwala nyang atia abul chu meicha chuan a uniform hak chu enin tako chu a en renga khopuiri te chumjing takte ro te lo surta se heta kabula hian i renga ngem tia soin akal zuya tako chuan a en zui vongvonga ti chuan sin chu lawin thlakin chanchin thara chuan kiyoshuwa chuan fur a in chen thu chu an lo puang ve meka tako chuan erong chu lo bolin a u chu alo hoa kalo ho e alo ti zuya croquettes kalo lei ti in tako chuan a tha e cho e thei chep alo ti ya a u chuan kalome lo ti in khonge kanu a ti zuya tako chuan a chhuak lo ti in a that chu croquettes kha kemanin kan ei thei don ni chu atia tako chuan letter a hnu cha a milo zong su ati chuan a u chuan omtir me meyang abialpa nin anin hau huna alo let le mayang atia ti chuan chu ain a u bok chuan inlo tur ka hmuwa thalia ka in sonang atia tako chuan nangma in mo tia alo zo chuan ai kabial nu nen alo tia tako chuan ka wang khan kanu chu chwarin su lo ti in nimina khan ishil ani lom ni alo tia a u chuan afa te hi minkal tir me chin se tiro ama hian mi ba kumno pangte te angai zong kwal china shep taka atia anu nena anin haulai chu lo langin anu chuan abialpa nena an chen dun mai tur thu de chu alo shila tako chuan a mel alano pangve sia lo ti in a u chuan chuwang chuan alom rim takin na po a tho ve ngai lo alo tia chutia anti ti nu chuan tako chuan ka khame tlengi sil thei ke chu ka upato alo tia ruma chuan lutin pehok chu asiam le molmola a u chu local ve in i thol dewanga
ilom viawang chu alo tia nia lo ti mai in a u chuan ke in chon huna chuan mipui ro alo tia lo ti in hei hi ishimelem atia a u chu lekha apeya a u chuan hei hi enge haiku mo lo ti in tanka ni kha alo ti vata a u chuan ani chu lo ti in kanu lo ho huna jot mai ro alo tia atu ka chuan khwa lo thawangin tako chu skula chuan akala khwa a thate chuan sapoya kalin heta hian ka kalchin ka ti tura ka ngai to ti in ma se ti hian ka ngai to chin hei hi ka ti tur ni lo ti in atia ti chuan atu ka chuan a alarm chu lo ri in athawa tukver lam a en chuan ro lo sura ro sure atia ama a akal na huana buk khan galin a thutna thlen chuan a mai chemu kha alo om le a hei hi achang tu nu tur ni in aming hi yukino ani tako chu vokalin avachu ve a ale khabu chu phor le in phekok lem chu ajak le ta a chutiang chuan imbelawin reife an chuwa anwa chuan yukino chuan hei vo in school in cholami tia lo zotin tako chuan ani in office kha in chol ve thawami alo tia yukino chuan kakal le lawa lo ti in tako chuan jingkara parka mbiri namo lo ti in yukino chu alo nuya tako chuan mania mbirin hi shiselna ta na chalo engemani nen hi polangai lo ti in yukino chuan high school no pang tan chuan ishinem ma alo tia tako chuan ke ingai lo kanu ne in china alo ti fata yukino chuan eitur ka ne sin ti in abe ka chang chuan chocolate lo phor chewin I du ve em alo tia tako chuan nernang hian alo ena yukino chuan henu hi a nyang ti ni ngai to tiro atia tako chuan ai ka lo ti in asoi zo ma chuan yukino chuan apoilo mishing ve kan nya phatna tlem chu kan nei ve ka lom alo tia tako chuan makti taka enin mei thei alo tia anua chuan tako chu inda filin ole ka kala hune atia yukino chuan tuna school ai kal do mo tia lo zotin tako chuan ro asuri chuan school ka chol chin lo ti in yukino chuan ani chuan kanim mole theidun ni chu ro asur chuan alo tia ti chuan tako chu ho in a ho lama chuan furni masaber ani atia atlan zuya furnia ni tin ro asur china tako le yukino te chu ni tin ani mu china khwa a thatni chuan tako chu skula te kalin na te thok china tako le yukino te chu dil kama loadingin yukino chuan phayok siam tu mu ti in tako chuan shalom awi lo tiro ma se phayok design le siam te hi nom katia kala zai lo lutuk ma se ke izon na tan ka du ka thei chuan hetil hi tu ma ka shil ngai lo atia ti chuan sin chu lewin thlakin tako chu skula akal chuan anjir thi tu chuan office a kawin ka kau chan che isha tiro atia tako chuan in lama chuan eirong ti bol chinin phayok te asyam china yukino nen po ni tin ani mu ve china tako chuan zan ka mudo na te zinga te hian ro asur thenan ka chungchai chin khwa chat chuan naw pang che omna hmuna kom china ani chu puiling khowela pyangin na athoka kalaka changa hlataka oma kalaka chuan ani chu thuruk ang hi ania ma se thil pani chang taka shat ka nei pakhat chu ke chu naw pang kum som pangami anglekin min nga nga chuan apani na chuan phayok sam hi ani he thil hian he muna chang hian min shwai chhuak don ani atia ti chuan yukino chu lo langin rel lo tlan tur chu anga ka alo thlen chuan tum zeta ma se chuang le lowin athohala park lampanin akal le ta zoka awa thlen chuan tako chu lo thu wang to in good morning tukin chu ilokal don lo mu katia
ina changa an ban lo che hi thil mak takani atia Yukino chu takao hnung lama chuan kalin takao thil zia chu a hmuwa wow kaka peyok design chu mi atia takao chuan hey ti in a leka bu chu a khup veta Yukino chuan kamu thailo ti in takao chuan midang mu tir tur khapa moi ni lo alo tia Yukino chuan ani mo ti in takao chuan ni e lo churo atia ti chuan takao chuan hey tifin kalo pa ya lo e vero ati chuan Yukino chuan ole ma se kata tur kalo king vea atia takao chuan nangma siam mo lo ti in ni e ti na lo chang ve maya erong ko bol ve chin tho lom alo ti ve boka takao chuan ani chuan in to mang ti in Yukino chume chu avaya Yukino chuan ngoro erong bol hi ati man chawa takao chuan alo e mana yip cho in tui ati mel lo khopa Yukino chuan in thlashung takin kathiam vak lawa alo ti sapa I thiam lo vekani kha ti in tur apezuya takao chu lo nui hak hakin kaka nangma ka bai sei lo lam takani atia Yukino chuan engmo lo ti in takao chuan katipal ma se engtine manzong tak chuan atui vereng kha alo tia ani fiam zui mol mala ti chuan sin chu lo in thlakin takao na panlai chu alo langa anu birthday lo ni in anu chu an u nawin present an lo pe ya anu in a han hon chuan pheyok moi tak hi alo nia takao chu lo langin alo mu hi la Yukino chuan lo enin hey katan hian atlai ringem alo ti sapa